Kuna chuan Thlahrang chanchin kan lo Thlahrang hei Thlahrang na tho nia kumsang ni som pasaria thilhling CCTV atanga lakha nia thil dang dai tak chuni ei jandar khal le chen ve bor vel nia siam chok me mai ni lo ti chu kan tha thayam kan en atang hian makdang dai ve tak chuni tien to ru rang me ya do kan hi achan ya ret chu thai me ni lo Thlahrang ti nge ni a ret nia machine kan mu tur nom si lo ti che tu omang Thlahrang mai lo chu ring tur lo ni hemi zan hianin a hmutu te po tleivar nge nge a achan chu mutmu pon to thei lo ni hemi thilhling wang hianin an rap an mani pon an hlau em mai a voi khat mai ni lo voi tam tak do kan chu nor sunang hianin oma chu wangin ngai ngam taka han mut ka chu thil har sa tak tur kan reng ani ti chuanin thilhling vel kha thom khan reta wangin pakhat chur chok ta in atangin thilhling vel ri hlai turin chok ani chuanin dawhkan chu thade te in lo om lia in chung vel em tuma ongka an hun tum lai chuanin dawhkan chu a chel le a hret awangin ven le atuma a hoi phei a dawhkan lang chu ti chuanin a vapan phei ta rin lo deuh mai in dawhkan chu lo chi sun le ta hlau chu a khoi ngam lo nge dawhkan chu langam lo ti chuanin a kal san le ta